avui khat nan bial nu ka han nei ve dek deka kum engemaw zat loin zui to ang mai chuan ka han om ngal vel chu nia. Way of life bung som pani na ziak tu lal hrui tluanga hide and seek ma pui POV be seilo takmai kan chunga thil engemaw lo thlen hian engtiang lo don son tur nge ti hriat thiam har sa thin hle thil thalo lamani phei chuan mang an thlak ve tak chuani ma se thil thalamani ero chuan engtiang pon lo dong songila azia zia lo umzok keipo chuan nunglama sabar an lo ti thin chu ka tong chiang hle in ka hria ka ring theilo ani oyavan har sa tak em ma se atak ngei chu ni boxi ke hian bialpa ka nei vanlal pe ki hian bialpa ka nei chu ni hi avoi khatna turin star ka nei vea chu ngei mai chu ka first laugh ani bialpa po bialpa du thu sam hi ni ringot mi inan du le an star em khan ke ve mai mai hi min du chu ni sia mi te ai danglam na le that bik na ka nei lo te lul nen ma se khuanu hian in tong tura lo duan te po kan lo ni mai the sin ka bialpa nei thu chu soi zak hle ma ila ka pa chu ka hril lo thei si lo thil eng kim mai ka soi ngam na ber kan chung kwa chuan kein nga na ber ka period masak ber trum point kanu hril lovin ka pa zo ka nia ka hril tu na hei ani po chuan min lom pui thiam ve khopin ka hria ka lo in ti pa ve thin sia kum lama po upa in la nilwa ngai zong in nei pon thiang hlim takin in om thin tur ani thil thui tak thlir thin tur ani bok anu le in chirna tur chi lam reng reng thleng lo bok sela tin mi chia zok ini hi eng tiklai ma in thei ngil ngai suang che engemaw pala mi pate mol pho chu rei ngai lova thei ngil sak watani thin mi chetan thungero chuan dam chunga mol pho hlen thei na ni ti in film khur tur kani zia min hril non on bok kan hun man dan mol mai te kho awan nuam rek mai tak kami pa fo masak ber chuni tareng mai sia ma se kawan lom cm min fo plawang ti mol kha ka hlau thar le nu no ani kalo ngai tu ve thin dan le kalo hisap thin dan ain info hi lo nuam da in ka hria tu na te hian ka bula om ve in minan fo ple mai se o atui boxi anuam boxi ka khammol lo ani ma se leiman dan kala zirbel deuh chunga in ka hria zeilo min ti palang ti ahlom tlat chuba ka min fop du to lo palang ti ka hlau bial panei chu dan adang hle mai tuna te hian ka ngai ngoi keima ang tho hian min ngai veng em le ka ve ang hian min ve veng em le kan veng chung chuan chiat kan tok mola ani zon in mithi pathum lai kan nei hlo mai nen we me te po chun ha tlangin thalai te po chun rim thin hle bok mi in chiat an to laia ka chaw ka nuam lo ka man lo ti ang reng chuan lam sang siama lan lo ringot tela thil moi po van hek su keipo chunula kalo ni ve to box sia wang chuan ka pa chuan khori na kal ve tur chuan min tia lakal ngai mi lo ma ila kan khotlang din munna zir lo em wang chuan kal ve po chu ka nial lem lo baka khohar in kal rual po ka ni ve to tho in chunga ka pangchan lutuk wang hian ka puitling theilo mai zo ka ni tuna chuan bialpa te ka nei ve ngam to boka puitlin lam zirbel zel chu ka ti tur ni in ka hria kan kal chu ma chuan ka bialpa thar nen ngei mai chuan kanin bia a zanina ka unen khor in kan kal dona mithi pathum lai kan neya abuai thak khop mai ti in kan ti tur chu ka hrila ivanula ve khor in kal thin to ni mo ki chu kal ngai mi lo sin aron tia nulat wang em po ni lo kanin dai lo em bokani veng khat ni in han kal rual thei hloi la ka ti e ka han ti le a nia veng in ang chuni la kan kal rual turani etro khor in kan kal dun masak berani mai do na aron ti in veng khor in len ngai nei le hunai la kal do nia
kan kalmai o katile a ring do in zaidonia good luck aron ti ve mai ka u min chang tu chi nen chuan kan kalve tange ya karin aida in kan khwar in kaltum na po chu lo hla lo reuh phian mai le ngal in om khat na lai deuh po chu om zeu zeu ta bok kong sira chuan eng thile mani phezeu hi ka mutlat ka han en chian deuh chuan rulani kalam hoi na lo tleng le ngal ka hlau lu tuk chuan ka u min chan ro rulin min setum ti chuan karak ta thut mai ka u po chuan lo mu ve ngalin man ruwa zong ngal chuk chuka midang kal tur te po chu kan thom hria chuan an lo lang ve zel bok eng tin tin amarul chuan volum thei ta hra me FB lama mishing ai rul ngan lovers te dem ron ka hlo em lawang chumo chu rul la chu lo la sei em le ngal zui midang local ve te chuan nui in sum lu tuk hian a se man chem an ron ti liam liama ke chuan se man lo hlawe ma se min se chu tum chiang lu tuk kalam aron kalalom min enang kur boxi nangma ni wangin min se man lo hlawalom ka van nei lu tuk chuan kalom lu tuk bokania ka han ti ngal zat zata ka trong lai mek chuan an nui ta or mai engma po chu ka thiam lo nui zat na tur thil po ka mu ve der silova fiam thu po ka tho hek lo rulin min se tum wang vekani khwar in pan chuan kan kal ve zela kan kalpa chuan ka u chuan buite rulin mi an se ngai hleinem an chuk thina lom ti in min hrila di chin khan min se atum ka ti wanga nuyan ni di ka thiam chia awa han hriat lo thei hai ve ka zak lutuk karlawa chuan khwar in po kan thleng ta in chunga chuan thalai po an lo om nual to a ka u hnung zui chuan abula chuan ka thu ve ngal bok kan hla sak te chu ka hriat deuh reuh hriat chian si lo ni hloma eng tin tin amo chuan ka phun ram ve thei nok zel mai kan khuang pula chu rui deuh nge mani don ni khuang la chu vo hot ve ro phian mai a han tlir ve papap thin bok nen chumi pa chuan a ke hi per thlep pa ngei boka awuk dan style la chuan zai ro atin ngom phian thung tlangwal thita nu po chulo ding chuakin chung ko ai o tu soina hunaron manga an chung ko chanchin te an fa pahar satna to tele aboral chhotak dan te chulung chedeu mai hian ron soi hliama athu soi mek lai chuan an uivul lian pui mai chulo ve kual ve sek bok nen kan veng tlangwal thin chia ro boining to lu tuk chuan beleu tur khop hian tlo son dot mai ni kha atlo chuna tak poni ran lo awi zok kha over ve shat bokani ari la tlavek ni om phashan khan an beleu tur khania thu soi tunu po chuan chu thil chu lo mu mai bik reng lo athu soi lai chu chhun zom zelin tu na kan mi thi hian dam lai khana ui hi duat em a ti lamaron soi chho tan tamai chu in thla hun om khapin kan vai nui hukalom le thingtlang lama mi pakhat an chung te ni ngei tur nu upalam to pakhat hielo ding chuak ve boka late churon thlangin a thlan chante tha ti ziate shing nun hi engma lo mai lo ni moi takin lo par chuaka reilo te chul le mai thin kan ni dan te churon phu chuak nualin lal solomon na meu po kha ro pui tak lo thu te po churon soitel ang deuh dewa a soi tuitel tela sarmona thak hi ni taringot mai a mel en ai dai na hun le mun chu thlir thiam lo ang reng khop hian ka ria nge ni anga atharau chansang lu tuk hian soilo theilo in ron siam ta jok ti chu tu ma reng in vashabi khek su le mizo te hi pathian nam thlan Israel tha kan ni thu te chu oi om lu tuk tak mai hian a soikul vela Josepha fa pano pang jok Ephraim tha te kan nia dan nam chu pui thiaman nia wangin an aya ke ni hilal pan min thlang ta ani kanan ram kan lu ve ma kan pan mek lai khan van duai thak deuh main ke ni nam Ephraim tha te hruai tu khan kong alo hresual pal hlau maya kong dik lo lam chu zo palin Mongolia rama chin lungpuk lama min hruai ta dai mai hi lo ni tuna hian kan pian na lam ram Jerusalem a ho tur kan ni to a
nima sela sualin kan mita ti delta si khua kan tlai pal mayang ti a hlom to tak zetani thalera mo sian daru la khai kan lai khan lulul de ho khan an sei sel vela tin mana po chulal pan vana tangin lo petal hlombok chung mana ang chuan lali su krista po khale alo kalin athui lu tuk don asoi nem man rem rem khop mai kapa du tak lele van siam tu mangai tulal pa astarani sare mateta seni ti chuan bulan tran masate te phota trong hriat lo la chu thiam nem rem rem hle engzat tak bai hat to angmo athu chamkar laka te chuan han chol deuh data trong hriat lo bok chuan ron zui le ngal zat thin heiro special taliban examination sai so chiar cho chi purun ang talika no Narendra Modi hai sari hai paratha kang ursun lu tu ka trong trai ma ni se nu ilo chu harani ye ka voi khat khor in kal ve na chu chin chiat lak don khop hian ka ria vitamin chi sang sang an sem hi ni ringot hetiang zia hi khor inom dan tur ningat sela chu ka kal zan tin pe nge yang le khor in bana chuan ka u te ho chula thut fual de urian nga ya ka nga pe tak silo wang chuan min ngai tu hlema se ma ni chuan ka hota tho mai ate berle an farnu nei chhun ka ne wang hian veng tu hi ka nei tha thin khopa khua thim dek dek chuan ma ni chhuwa hin phal lo ngal bur chhuwa tul point ka u te pakhat tal hian min kal pui nge ngei thin dora thil lei tur mai po toy mo berin min zui zia bok phim khur luka omlo ti hin wong tha thin khop mai keya ho ta la chukal kong pa ngaya kal tamai lo chuan sot kata ka kala thla eng thavi phian bok nen werewolf suni la tuna hian ka uru ruin karingani re rui ma se khlau em lo kong sira thom lo om zau thin te churan nung ba kan ni lo ti kra chiang to lutuk tlat kong pa ngaya kal nen chuan ain nai lei ve bok ematin ni he sot kat kong hi chwoi tam ka lokal to wang chuan ka chianga thamuang tak chuan chu kong chu ka zo mek zelani kan tet lai khan helai mun hian soi sang ve view thin takna a ma se a ran lo zia hi kan chiang to boka eng ang point soi sang som sari le ma se koi therte to lo an thla sang soi ho ve kha khau khuap te ran nung eng mai an lo ni reng sia mishing hian engemaw riau hriat theina instinct hi kan nei ve a keipo hian ka pang tangkai thin khop mai midang pon ni karing kan bulvela thil dik lo omemo kan mazona engemaw tak min lo muak tu omang ten kan hre thina min lo en thareng le min ziru reng tu omang hian hriat na ron om thina ni karil rukom mel pa chuan ka kal zela thui po ka kalma chuan min ziru tuan om ni tlata hriat nei ka nei tatlat mai ani chu ding mewin ka hnung lam chu ka han en kual vela thla enga chuan kong chu lang chiang boka tuma phei chu ka mulem lo ngai tha taka ka han kal le ta po chu ngai te bok chuan min zui tun om le tlat hian ka hrele to ma se tuna chuan ka ti dan thlakin ka ding du to lova kalpa chuan rangzet mai hian ka han in her thut mai le min zui tu omanga ka hriat kha dik ti ka muta ka hoile thut chuan ko pang chak lama tu emo beizok hi ka muwa thla eng thabok nen an thla chu ka muman pathum an ni ti ka hria tu te phiang sen nge moni le tun lai anga in zui ruk te chu mol thak te reng nen ma se mol fe fen la om ti na ni hi ka kal ngai renga kal chung chuan ka phone ka phora ka u tu emo berbiak ka tumani ma se signal pakhat malu om lo reng an hlawa ti in mi biang te chuan ka om der vela biak nei ni om takin ka phone te chu kan ti eng zeu boka muang chang hian ka puan bi chu ka phel thol hret voi le khata tlan thut ka tum wangani a hnoya lagin sa deuh ka tho bok nen ka puan bi lai chuan min ti thuan op thei don tlat ka puan chu ka beka chuan da in kan tlan thut mai ani kha min zui ru tu te po chun ron tlan ve ti an thoma tang chuan ka hrengal bok kamanga va han ang ta em nula kongkal satlia mai han ngot mai chu ka kalna tur la chula thui ang reng ro pui si chung mi te la chumi pan ni ngei mel bok nen karlawa min ron phawat don ti ka hria ni
ka hlau thong lutuk chuan ril ru fim ka phul hei thei to meu lo zanina hian ka chunga thil thalo ta ka thleng ngei donin ka hria ani min man vai chuan eng tin nge min ti ang ti ka hra si lo tlan char chu ka ta na him lo ti ka hria van nei thlak deuh main kong chaklama chuan thei hai kung buk tha tak mai hi lo om hlawa min mu man hlau tak chuan chu thingkung chu pan vatin ka lon ngal zot zot ka tet lai atang to mi pa ang mai khosa thin mi pati thei ang chu thei ve vek tum tlat mi pa e moin ti ang hial mai mi pa jing om thin ka ni wang chuan thinglon telek lek hi chu ka ne so ve chiang alom thinglon a kher kher hi chuan cholo ka nei bik lo reng reng min han chau ngam tu la anom ngai hek lo asang thei ang bera chuan lon chho zot zotin thom nei lo thei ang ber chuan ka om taran mai le tuna ka om dan hi chuni zat thlak lo ve chiang khopin ka hria thom ka nei pal ka hlau lu tuka chet po ka chengam lo ka hlau ber zok chu ka phone lo ri thu tang ti hi ani be khan zen do ni la ka chevelin thil ka ti ri palang ti ka hlau si thom ri lo om ka hria chuan min tu te po chun lo nai zel ti ka hra thei kom na tang chuan kong pui chu lang chiang hle a engma ka mu mai hau lawang le ka om ti hra sa tan lo chuan thingkunga ka om chumin ron mu mai thei hau lo bokang ka kung fu stick tal khalo pai la thatur karin angei mai chuan mi pa pathuman ni an mel ro chu kom na tang chuan mu chian mai har sat dewa wangin ka hra sang thei hlom lo karil ru chu buai ta hle min mu vai chuan ka chan chuan mai an chan pot luk don der si lo nen ka din hun chu van duai ka in ti in ka in khongai ru hle ringot to mai ani pakhat chau chu ni sel chu ka chau ve tho ma se mi pa pathum an ni si chu ba ka mi pa ki alien zok le ngal pathum lo sual chu ka chan chu chere pre piawang chu wang chuan tharum manga chin fel chu ka tum buai pe lo mai ka ngai tu na chu wa kul ruaya hre om ka ti in kalung te chu chereu reu to le ngal thom chua pala hlom bok si avoi khat nan bial pa ka nei ve dek deka kar khat em po kanin ngai zon main thi san thei din huna ka ding le ta si lo thi tai leng tin nge lo omang le min ngai takin lo trap ve thin ngei om sia thi thei kala ni mol lo kala no pang lu tuk tlat chu lawa ke hian mabak kala nga lu tuk tlat bok ma se tundin muna chuan ka chunga thila cheber po thleng thei ani thung si engwanga shortcut konga kal kher kher nge mokani le o in chir la sot to der si lo sot lo hle ma se ka in chir em tho bok si ka van duai ai te po ni ma na le misul ho khuan min mu chuan min pong sul ron ngei om sia min pong sul zo nuwa engtin nge ni ta ang le o ka soi chuan hlawa wangin min that du ngal mai angem min pong sul ani poin ka soi chuak lawang ti ila min zu du mai angem le ma se pong sul tok nu mei chi ani chu thi ne nain ang deuh reng donin ka hrebok si ka bial pain engtin nge min ngai ta kang min thren mak du mai om sia mi cranes ron nu lo ngai zon reng thu la om su eng ang puin ngen ma ila misul ho khuan min that tho ang ti ka ring mak ka ngoi bo pui tak takan ring mi lawang ma se lo thi tai la engtin nge ka tharau nun hini ta ang le kalna tur la chu pani chi om bok si van ram le shem munani ke hi khoi lama nge ka kalta kang le ka hun man dan ka han chui kir deuh thina tun nai vai ka thil ti e chungai na thiam na sang ber nen po van ram han lu pui shram dan tur om hian ka hre thei der si lo kamitha chuan nimin mai ka u biar da that ka in ruk ker lai te kimine nan dora meizial kan zuk ruk lai te chu lo lang ur mai nimina tho ka biar ina tho deuh lai ka thil ti pakhat ka zin lo vel tu veng thlang rol thar pakhat pol ko zir lai ka nek te churon lang ta zut zuta ka thil ti ka chui kir chuan van ram chu nai lo hle in kin hria a van ram lo zok chu ka nai mel riau mai ka kalna tur zok poni mel ta tlat mai le ava phur om lo lu lai tak em shemhuna chuan ram huai te nen omin min soi sadon sia thla sang mai po khlau to sa te lul nen shemhuna kal chu ka du lo ani engti kong ma in ka du lo
karil ruin ka trong trai mol mola lalpa kalau thita ni chuan khongai takin van rama min hruayang che shrem hmuna kal ka du lawani kalau thi palani chuan hne na chok ka du ti tak zetina ni ka trong trai ni kalano pangsia mishing dam hun chung chu kum som sari ania chakna wangin kum som riat poni thei ti ani lom ni ke chu kum som ni ka pel ve dek dek chawania a thei ram chuan thi kala du lo thu po ka cham ur ngang mai ka thi lo ani a nung dama ka chuak lo ani chuan thil sual ka ti to lo tur te beer ka in ruk to lo tur thu te zial ka zuk ruk to lo tur thu te mi ka vel to lo tur thu te le ka in khom that to tur thu te nen lam chuan ka ti mol mol mai bok lalpa ka dil na himin ngai thak sak ram ro kaum na tang chuan chung mi ho chetla vel chu ka ngai ven pa reng boka an tong ri te po chu hria in an thil soi po ka sa thei vek amak hle mai khoi ang yom dai le ka shelo khoi lai emo hian a biru niang meng ta che lu lian birup na tur om reng reng lo hi di chin kha chuan ka mureng kan nai man to te reng nen thil mak takani thil mak po ni lo mei che mak takani atlan chakrem rem hle mai ke chu ka ngai thalo mei che mo kan ti kha thla ni zok te kring tarum rum mai a bo mak dana hian an thil soi engkim chu ka lo hrewe vek sia ni chin kha chuan ka hlau vio ti lo chuan tu na ero kanuyan ti zalu tuk thung kanui chu pal lo nan in sum tang tang ka ngai zok mi mol ho in rui wang vekani voi khat ma advance in hlo ka pe to ngai long cheu nep lutuk mai nang ma ni wangin kanu pui ruk tura bodai hi tu nang bak hun tha hi om le to kher lowang lak tlak lo hlom lutuk zong phei le nga ro an ina le thleng man lo mai the sin an ho tu pa berni om chuan ati khur khura chu o chu ka hriat nu ani ka hre chiang lutuk tlat lal her lian ani ka bial pa in om to suati tang khan om lo ang mia ka ngaya ka hau shep bok heti zong hian ani mo thil ti lo tum ni lal her lian I thil ti man hila mukhopang I chak lo via wang eng ang pon min ngai zong som sari ma la om zi om don chuang lo chu ka ngai tu na wang chuan kanui deuh saka akho sak du dan mai mai chu phuba kala la khopang ni le lo pathian in phuba reng reng la ka phal lo tak khamole enge mo chen thom ka ngai chan nu chuan anom to lo aniang uluk lutukin ka beng ka chia engma thom ri wa hria tur om to lo muang changa chuk chuan ka ho tak nga la in ka thleng chu ka pa chuan min lo belum lam bata khoi angai u nang mai nem ni lo hoa ati chuan ka lo bu ngau ka pa hi ka sil du ngem o zan in chu sil lo mayang engma thleng chung lova ni danga ni mai ro se tuna chuan mut pa ka du em pa kha biak ka du to zok mut pa in ka thil ton te chu kan ngai tu le ta atira kha chuan hlau viau ma ila atop la mero nuye ti zaphian thil chiang tak pakhat ro om shem mun kal kalo hlavin kalo hre hle ti hi chuwang chuan shem munamin hnuk lut thei tur chu tlan san mak makangai to ang ma ni chawin zana le ngal sot kata ka kal to lo bokang lal herlian I'll be back angai te bok chuan class kal chu lo hun le ta ma se hre na ka nei lova ka chak zek zekemoni zok ni ka bial pa ve ngei mai kha ka mule chak lutuk tlat to ani te hian na zui kual na sa thin lutuk ro hi chuan mi ta ti kham lek lek thin anin kara engma thila om lo ti po chu hre chiang veu ma ila ma ni bial pa te ngei mi chedang in an zui duam lai mu ero ngaya ne tan chuan har salam det chu ni ber hi za po don zo lovin mangaya in lu alen pui le khan keima zok khan kan som taroi mai khania eng tiang takin nge min ngayang le ma se ka ngain ka thalel ve boxia rem chang ka zong lo thei bik si lo ni ber hi nakina min ngai dan tur chu ka zot phong to mayang lunch break ania ka bi si angei chuan mi lo ngak ran to hi lo ni hlim deuin ka vapana ani po hlim ve hle aniang
amit te chu de ser thei hialin ka hria in chung kan luta eng angin nge min ngai ti hi hriat vat ka du ani zak theilo min ti em keima zokin len bo puya ka som si cha katia eng tin tak nga yang mo teulo lutuk min som hi kalom zok to pasin iril ruwa kaum vereng ti ka hria ati dai ka zo na min chang chiang lo tlat ka sei om zia chu mei chia zokin mi pa ti hian ka som zok che hi mole min mu dik lo khlawa ka ti le a karil ru tak tak po ani ka mu dan che ngai reng keima zok hian som le cha ka du lutuk ma se ti ma min ti ka hlau sia ka som ngam lo che lom ni tin mai som che ka du sin ati mial mai ami chan dan chuan min vati lom tak em dik tak chuan voi ni som ma satu che kani to next atang chuan mi pati tur ni ve to ro se kati ve le a thian paru madar thalanga chuan loin enin ka sam chu ka lo tuai mol mola ani chu lo kalin ka konga chuan min ron ku a anuam em vekani hi ka konga min chel na chula thla chuang lo chuan alama ka hanin her kuala ka ban pani a ngonga ku pa chuan ano thei ang berni tura ka hriatin ka han mel vengiala ka dule be sei chu thleng dik chiang nge ye min ron fop chu nget tak maya ngonga ku pa chuan ka chang let ngala oi anuam ani atui boxi ale ka ka chung hol ko lai vel te chuan ke hi karen man ang vel ni mai hian ka in hria ami fo na la chu ril rui mai le ngal nen avai mai han e zo vek mai te chu ka cha kani eng tin mo khuma chuan kan tlulu ta ka chunga chung chuan min la fo preng tho ke da chuan ka ko nget tel le ngala karin lo dewa in la rang thutin kamita takmin en pa chuan ka mangai che ati ani chu lalpa le eng thil nge ni tangai enge ka thu hriat hi ni tangai le ka chung ril beratang chuan hlimna lo chuak ni in ka hria lalrin oma hian ke himin mangai amo kanan ram thleng ta in khoizu le nuta tuiluan narama ke hi kalu tamayem ni zok ke point en let ve karpa chuan ke point ka mai che kati ve a mela lom na le hlimna lo lang chuak kha van moi cm kanin ku na po chu tha du chuang lo chuan kanin fop ngal bor eng thil ma karil ruwa aum to lo ka tho te chu rang sotin ka taksa chu satel tel ni mai hian ka hria a chun zom zel du na chuan min ne vel vekani ani po chu ti tho akut chuan ka kor chu ran zenin ka om bora ran shrom ta ka phi chuan ka room chuak ti hi ni ringot ma sele karil ruwa chuan ka pa thu soi ka khre chuak zoka shem mun nen ka thil ti lai mek chu ka top chiang te e khonga in du to kang ka ti chuan ala kham lo ti hriat lutukin a top ve mai boka dik tak chuan ke point kala kham bik reng hleinem ka ti pal lutuk hetiang em thlen ka tum bik lo sin marina chuan ati ngal vata ain thiam lo dewa mani zok ni du om reu lutuk mai thil poyang ma thleng man leinem ma se kanin ven to na ngai ani ka hanti chuan ani po chuan a pom mel hle in ka hria thu thlenga thuina oma chuan ka be hle a min mangai tak takem nge isoi ve mai zok ka zo na wang chu nge ni makati mel dawin ka hria ka soi mai lo ka mai tak che sin hriat anuam over ani chuan thu min tiam ro eng thu nge nia han sei ta che nupa kan ni ma chuan thiang hlim taka om du na mi pat mei chiat na mang lo turin ke lalrin oma hian nang van lal pek hi ko hran le pathian hriat puina kan upui ni ma lo chuan ka tilawang che ain tiam ve ngal mai bok kanui zalutuk chukain sum man lo abul tran dana fu ve te reng nen ato pero kanui lo thei lo ani e ma se kangen na angina tital lom le zan lama khwar in kan kalna thil thleng ui pet te kha ka hril ve a chuba ka tong hriat lo te kha ka thiam ang chuan kan zir vela kan hlimpui dun khopin ka hria
tu na kanun hiwa nuam em lalpa kalome ko shan le pathian du lo thil chu ke ni hian kan tingai lawang mi pathen khat hian an bial nu te cranes kher hin tum thina an du lo chung chung pon nor lui deuh ti ti ching hin omnia mole hei kher kher hi chu mangai na wang po ni lovin in ngai nep na chi khat le ti sa thil takain eat wang mai mai ani tain ka hria ki zong ka van nei thin te ka mai hian ti sanom na chau mai ni lovin ka du zong le pomdan engkim mai chumin za thiam sak hi kalo mani sextel loin kanin kar chuan nge lama pan zelang ti chiang takin ka hria thil dik lo le thalo ti lo turani ti hrareng chunga ti sual lui ram du tu chu tu tan ma ngai dama chak om don si lova